Vawiin hi November ni 18 2022 a ni a, Bairabi Kohhran Ramthar Committee tena an ruahmanna angin eh vawiinah hian thingpui huanah ih umm Mary Winchester umm an manna. A pa James Winchester a eh Pu Chemchawma Bengkhuaia pasal tha Chemchawmana a thahna hmunah eh Bethel turin mi 32 kan kal mek a ni hei tunah hian umm mi 32 kan nia hei tual upa mahse te tin khi eh Evan nghak te te Masi Sangati lampang hei kan thianpa DS a te ho te an ni a umm pastor umm chuan hei Pu Thartei a nia hei hi Sangpuii a nia umm hei. Pi Sangliani chuan Ni Zuali, Pi Nubuangi chuan Pi Chhunengi khu kei lo ti char char eh Vanal Enga umm ka nau ma Enga Pu Vana a nia tihianin hei a Sangzuali te pawh tawngtai an chak tawh lutuk a an khur an khur ngar ngar tawh a ni hei an tawngtai chak tawh lutuk hi umm hei. Umm umm thu tak chu mami pawh la ngaithla nuam a ti khawp mai hei maruata te nupa te nia chuan hei masali umm umm he lam thlengin hei lo bai bai ve rawh u in hot lo hlawm em mai umm umm umm. Umm mi 32 lai mai eh Bethel turin kan kal a lawmawm hle mai kan zuk tawngtai vak vak mai dawn ni nilengin. Umm.